subscriber zong song te invite in chibai le vekule hey voin hian vokpui chopek dan vokpui chopek dan ani chu lo chin che ola kan zir ho don anga vokpui chopek dan vokpui hi anchi azirte boruak climate kan vulna mun azirte le a in kan sak dana zirte an hrisel dana zirte le acho a that dana zirte khanin acho kan pe ka that dana zirte khanin cho an ei tlemin an ei tam thina ni ti kha amma sabera tan chon number 1 na tan chonin lo shek ma sa photang o chuanin a chopek tam lutuk poina kan soido nang tuna a chopek tam lutuk poina number 1 na tan chuanin an thau lutuka an hur thak nei thailo thina ni mo kan hriat tura ni chu a cho kan pek tam lutuk kha chuan vokpui tura kha an thau lutuka an hur thailawa huran har sat thina a thente phei chu an thau lutuk chuan an ching thina ni chu wangin a cho kha limit nein omze nei takin kan pek angai ani ti kha kan soidua chuan a pahnina tan chuanin entianan kan vokpui khan no lo nei to ta a no te kan lak hrana tangin kar khat chung hianin vokpui pa ngai normal kan ti anga hi chuanin an hur nge nge tur ani a khata khanin vokpui chaw kan pek tam lutuka an thau lutuk chuanin an hur thailo thina huran har sat thina ni kan hriatiro chuan a pathumna a number 3 na tan chuanin vokcho kan pek tam lutuk poina a pathumna number 3 na tan chuanin note mo vok note piang an tlema no pai tam an har sat thina ni an thau lutuk awang khan chu kan lo hre bok don lia a palina tan chuanin vokpui a thau lutuk kha chuanin no nei an har sat thina ni chu wangin kan vokpui vul chu a thau lutuk tura ni lawa a cher lutuk tura ni lawa thau lutuk lo cher lutuk lo ani tura ni chu chumi tur chuanin limit nei na chaw kan penga example a entianan vokpui pakhatin tu khata jing khata chaw kg khat le chan ve eisela tlai lama chaw kg khat le chan ve ni khata kg thum eisela chutia kan pek thei chuan an thau lutuk lawa an cher lutuk lawa vokpui tok tak kha an ni thei thiana ni ti kha ka experience atangin ka subscriber le ka channel min thlir sak tu zong zong te kan share cheu ni chu chuan apanga na tan chuanin vokcho kan pek tam lutuk poina panga na tan chuanin no del hlum no te an del hlum kha atam thina ni an thau lutuk chuan anin sa seng zung zung thailawa an thau kang zung zung thailawa ano te kha an lo del pala an lo del nget to thin sia ano te kha an lo la no thin bok nen ano te del hlumang chi kha atam tu em ani ti kha kan soi du bok ani aparukna tan chuanin limit nei lawa kan pek kha chuanin kan pek tam lutuk kha chuan sum tam tak kha a lo thonin kan seng thaya kan khoral thaya ni chu wangin engpo ni sela vokpui lo vulani chuan atal tur chi vulani point limit nein omze nei takin acho lo pe thinang che ti kha ke khol hring YouTube channel chuan kan ron che ni chu thu ron ani chu chuan achopek tlem lutukina a ngong te soile donang achopek tlem lutukina a ngong te number 1 pakhatna tan chuanin a pui chaw kan pek tlem lutuk chuan an cher lutuk thei ni nichina ka soi tong khan an thau lutuk tura ni lawa an cher lutuk tura ni lo ka tia chu wangin kan pek tlem le lutuk chuan an cher lutuk thei ni chu a panina tan chuanin natna an kai ol sambik natna entianan PRRS te lo leng palta sela an taksa immune system kha alo chak lo thaya chu wangin natna kha an do zo lawa natna kha an kai ma em big thiana ni ti kha kan share box cheu ni chu a pathumna tan chuan ano
an rai tha thei lo engwange acho kan pek tlem lutuk chuan an cher lutuka chu wangin apui an hrisel lo thina I an rai tha thei lo thina ni ti kha kan soi le du bawk ani chu chuan a chopek tlem lutukina a ngong te palina tan chuanin a chhula no te chi mo a hruai tlem thei ni a hruai tlem thin a chaw kan pek tlem lutuka vokpui an cher lutuk chuan chu kan hrebok don nia a pangana tan chuanin vokpui cher lutuk chuanin no te an hruai huna no an neia no an hruai hun khanin an hnute atlemin ange ni akang ma thina chu wangin nichina ka soyang khanin acho kha petlem lutuk lola petam lutuk lola omzenei takin pela ti kha kan soidu ni chu tu khata keji khat le chan ve isela tlailama keji khat le chan ve isela atok chawani chu ti chon ivok puya thau lutuk lawanga a cher lutuk lo bokanga ano hruai konga ponna satakina puyanga no anei tha in anei tamanga chuanin enge ni vokpuya hriselanga nute nei lawang chi kha aom don lo aom lo don bokani chu chuanin atop berna tun atana kan zir ho tana atop berna tan chuan vokcho atana tha thlai chi hrang te ti kha kan soi le don bokani chu vokcho atana tha thlai chi hrang te pakhat na tan chuan thingfang ma hi vokcho atana tha em ani chuan a pahnih na tan chuan lakhui thei vokcho tan a tha em a chumangai lowa lakhui thei kan pek don chuan chum lovin kan eina enge ni akor kan pei turang chi bang noi po kha kan penga an lo enga an thatpui em ani ti kha kan soi du bok ani chu pathumna tan chuanin kol basha ahna emo ara emo kha an thatpui em boka ara kha chum lo pon kan pe theia a chum pon kan pe thei bok ani ti kha kan soi du ni chu chuan pang bal chum loin kan pe thei boka no chum pon kan pe thei boka chum lo kha an du hlei zo kan ni ti kha kan soi duwa amai ro chu kan pekin akor sena kha atel tur ani lo pang bal kan pekin kan lo chin che kar don ne kha an du hle an thatpui em ani ti kha kan soi du bok ani chu chuan balhla hi vokpui nan ei du ani ti hi mitam zo khian kan hrelo mai theia an ei du em ani a balhla emo akor emo po kha an du em ani ti kha ke khol hring YouTube channel te chuan kan hrilin kan ron che ni chu hrelo te kan lo la om takin ti kha kan soi du ni chu chuan a parukna tan chuanin vokcho atana tha thlai chi hrang parukna tan chuan iskut hi a tha em a vokcho tan chuanin chum pon kan pe theia chum lo pon kan pe theia kan chhum ani chuan enge ni ning noi te nen po khan kan chhum theia ani lo point lian lutuk lo khanin enge ni kan phellanga pakhat kha palia te paruka te phelila vok kuanga te daila an eya an thatpui em ani ti kha kan soibok ani chu chuan a pasarina tan chuan mai vokcho atana tha thlai chi hrang zinga mai telani chu mai an thatpui em a mai tai ani emo a hel ani emo chum lo pon kan pe thei ani ti kha kan soi du bok ani chu a top berna tan chuanin bal hi an thatpui em vokin an du em a a chum lo poin kan pe theia a chum lo kha du thu sam ani chuan a hna le azung kan petel don ani chuanin choning noi ne na emo a chum hin sai nemo pe ka ngai ti kha kan soi du bok ani chu kan video te mino thlir sak thina wangin kan loma chuanin khongain ilo la like lo ani chuan min lo like sakla min lo subscribe sakla min lo share sakla ti kha kan soi du boka chuan kan video thar jok te ilo hmu zel thaina turin in lo en zel thaina turin khongain notification bell kha min lo on sak bok don nia kan lo me